Ay tuibok mo. Zot sila. Zot. Em sẽ cứu thế ra đi. Có đi con rồi. Chuan I rooftop well kanin do na rooftop parkour team exist ami dunia chuan team exist in chat chian du chuan I Instagram account I description ang lo danga chuan lo ren dunia will follow pero chuan kalang Ang pel doon ay kan tongเอามาอันไหน2 2 3โดนโอ้ Ha